Khaw lian lutuk lo khaw pakhatah hian mi pakhat Scott-a an tih chu a fanu zawng turin a rawn che chhuak mek a. Hun rei tak chhung a biak theih tawh lo vangin Police Station lampang chu a pan zui nghal. A fanu hnen atanga message a dawn nuhnun ber chu he khua atanga rawn thawn chhuah hi ni vangin thil hriat chian tumin he khua hi a lo pan zui ta a lo ni. Police officer hnenah chuan a fanu thlalak te chu han entirin Appalachian Trail-ah hiking nei tura an rawn kal thu chu a han hrilh a. Mahse, police officer chuan a lo ngai thu tak teh chiam lo a ni tih a awm dan atang chuan a chiang reng mai. Hotel pakhatah chuan thlengin a fanu chanchin chu an zawt kual thin a. Mahse tumah chuan an chanchin chu an lo hre tlat lo. Bar pakhatah hian mi pakhat nei tan tih chu va hmu lehin ani chuan a fate chu kar tam vak lo liam ta a a hmuh thu leh Appalachian Mountain lama hiking nei tura an kal a nih phawt chuan an lo let leh theihna chen chu a tlem hle nia a hriat thu Scott-a chu a lo hrilh a. A scene chu kar ruk liam ta ah chuan rawn inher let lehin Scott-a fanu Jennifer-i leh a thian panga te chu hiking nei turin West Virginia ramhnuai lampang hi an lo pan mek a. Heng thian ho hi Jennifer-i leh a bialpa Darius-a te, an hnung chiah Adama leh Maya-i te an hnung leh chiah Lewis leh Gary te an chuang ve bawk a. Hetia hlim taka an tlan mek lai hian an motor ke pakhat chu a puncture palh ta hlauh mai. Hetia motor ke an thlak vel mek lai hian Tuimani chuan thingkung phen vel atang hian a rawn thlir reng a ni tih kan hmu thei awm e. An motor ke an thlak zawh hnu chuan a thawnthu tan tira rawn lang khaw pakhat kha an va thleng hlawl mai. He khua hian zan khat riah phawt a, a tuk leh lama hiking nei tura chet chhuah mai chu an rilruk a ni. Hotel lo nghak tu nu chuan an kal tumna ramhnuai hmunah chuan fimkhur tur leh kawng an bo palh hlauh a nih chuan thil tha lo thil engkim mai a thlen theih thu a lo hrilh lawk. He thu hian Jennifer-i chu a ngaih a ti tha chiah lo va, mahse ngaihtuah zui em em lo chuan a room tur lamah chuan ani pawh chu a kal zui ve leh nghal. Zan lamah chuan bar ah chuan va kalin hlim tak chuan an va intihlim ve a. He bar a lo awm ve Nate-a chuan chung rawl thar rual ho chu rawn pan hnaiin chu ramhnuaiah chuan kal lo tur leh a rang thei ang bera haw leh nghal tur chuan warning a lo pe. He thu hian Jennifer-i te thian mipa ho chu a ti thinrim hle a, nasa takin an inhnial zui ta bawk. Lungawi lutuk lo chuan bar chu an chhuahsan a, hetih lai hian an car bulah chuan tunge tih pawh an hriat loh. Mi pakhat hian an car chu a lo bih du du mai. Adama chuan bar chhunga anmahni tibuaitu Nate-a kha nih chu ringin a bottle ken chuan an vawm pawp mai. A thiante chuan lo khapin buaina chawk chhuak lo tur chuan an lo ti a, hetih lai hian chu pa chu hmuh tur awm miah lovin a lo bo leh daih tawh. Hiking nei tura an chet chhuah hmain Jennifer-i chuan hemi zat hian a pa hnenah chuan an awmna chin chu message lo thawnin hei hi a pa nena an inbiak hnuhnun berna chu a ni zui ta a ni. A tuk zing hma takah chuan Jennifer-i chu tho chhuakin exercise chu a la a, kawng sira bracelet zuar hi hmuhin a va pan hnai a, chu nu bulah chuan a fanu ni awm tak mai hmeichhe naupang Ruthin tih chu lo awm vein Jennifer-i a rawn hmuh rual chuan hlauthawng tih hriat takin a la tlan chhe zui. Bracelet pakhat chu lei sakin a kalsan zui ta a ni. Appalachian Trail lama hiking nei tur chuan an che chhuak zui ta. Nuam an tiin an hlim tlang hle a, kawng lakah chuan Darius-a chuan American Civil War hun laia chu ramhnuaia kulh pakhat awm an tih chu hmuh a chak thu a thiante chu a lo hrilh. Jennifer-i chu lo inrawlh vatin kawng lak atanga pen loh hram a that thu te. Hotel neitu nu in warning a pek dan te chu a thiante chu a lo hrilh ve bawk a. Mahse Darius-a chuan a thian dangte chu thiam taka lo hminin an zavai mai chuan ramhnuai pilril lam kawng awm lovah chuan an kal zui ta a ni. Ramhnuai chhengchhe tak takah chuan rei tak chhung an kal hnu pawh chuan Darius-a'n a sawi civil war hun laia mi kulh chu hmuh tur reng reng a la awm thei si lo, an chau tlang tawh a ni. Hetia hma lam an pan leh mek lai hian an chhak lamah chuan thil rawn ri rum rum thawm hi hriain an han en chu thing tum lian zet mai hi an lam pangah chuan a rawn lum ta. A him nia an hriat lamah chuan anmahni chuan an tlan darh a, mahse an thian zinga pakhat Gary chu a van duaiah chuan a tang palh ta hlauh mai. Gary nena inkawp chawt mai Lewis-a chu a thin a rim hle a, thil thleng zawng zawng chu Darius-a thiam loh vek nia hriain nasa tak chuan an inhau dun a. Hetih lai hian Jennifer-i chuan an chhak thingkung phen atang chuan tuimawni-in a rawn en reng lai hi a han hmu a. Mahse, a thiante chuan a thil hmuh sual mai mai a nih an rin thu an lo hrilh ve thung. Hmanhmawh taka let leh mai chu an rilruk ta. Khawthim thleng pawh chuan an let tumna lampang chu an thleng thei ta si lo. Kawng chu an bo a ni ta ber mai. Ruah chu a sur nasa in trek lah a tla nasa bawk si. Duhthlan tur dang awm tawh chuang hek lo le. Chulai hmunah chuan riah buk sual mai chu an rilruk ta. Kawl phe leh trek rawn tla eng zuai zuaiah chuan Jennifer-i chu a muhil lai chu a rawn harh zawk mai. Hetih lai hian an puan in pawn lamah chuan tuimawni lo ding reng lai hi a va hmu a. Mahse, kawl a rawn phet leh chuan hmuh tur a lo awm leh tawh lo. Chhun lama mi ang tho khan thil a hmuh sual mai mai a nih chu ringin ngaihthat lohna em em pawh nei lo chuan a muhil ve leh mai bawk. A tuk khua rawn var chuan an thiannu Mayai chu hmuh tur a awm ta tlat lo. An bag vel an han enkual chuan an phone te pawh chu a lo awm lo a ni tih an hre leh zel. Jennifer-i chuan zan lama a thil hmuh kha a thiante chu a lo hrilh ve leh a. Hmanhmawh tak chuan Mayai zawng tur chuan an che chhuak zui ta a ni. He ramhnuai pilril takah hian Jennifer-i chuan khaw chhunga hmeichhe naupang Ruthin tih kha a hmu hlawl mai. He hmeichhe naupang hian an rawn hmu ve a ni tih a hriat veleh chuan rang lutuk chuan a tlan chhe zui nghal. Adama chuan chu hmeichhe naupang chu man tumin a um zui nghal zat mai. Hetia hmeichhe naupang a umna lamah hian Adama chuan thang hi pal per palin thir hrui hian a rawn hling ta chat mai. A thianten rawn puih mai an tum lai hian chu chain chuan a rawn hnuk ta vak mai. Khuarkhurum thim tak maiah hian a hnuk lut zui ta. Chu khuarkhurum chhung chu a thim deuh mup mai. A thiante chuan a chhung lampang chu Engmah an hmuh theih lo vangin an lut ngam chiah lo tih vak ngaihna hre ta lo chu an kawr pakhat hmang chuan Adama awmna lai chu an chhinchhiah a, anmahni pui theitu tur zawng turin an che chhuak zui leh ta a ni. In ram ruih tawh mai hi hmun pakhatah hian an va hmu chhuak lawl mai. Chulai hmunah chuan hmanraw chi hrang hrang, pheikhawk te, kawr te leh mobile phone thleng chuan a lo awm teuh mai a. An ngaih chu a tha lo nghal hle. Hetih lai hian mi pahnih thuam danglam taka inthuam hian an thianpa Adama chu an rawn zawn nawlh nawlh mai. An thianpa an rawn zawn a ni tih an hriat rual rualin Darius-a chuan hmanrua chu la lawkin chu mite pahnih lampang pan chuan a tlan zui nghal. An thianpa chu rang taka dah thla tur chuan a han ti a. Chu mite pahnih pawh chuan an thianpa Adama chu ngawi reng chuan an dah thla ve mai bawk. Chu mite pahnih lah chuan a tawng chu an hrethiam lo nge tawng dang daih hian an lo be thung. Tawng inang lo ve ve hmang ta chu an inbe thei lo a ni ber mai. Ni khaw hre lova awm mek Adama chu rawn ding chhuakin amah lo zawn mektu pakhat zawk chu a bula thing tum chuan a khawng let ta tawp mai. Chu pawh chu duh tawk mai lovin vaw zui chawrh chawrhin a vaw hlum chu a ni ta der mai. A thianpa hlauthawng lah chu ramhnuaiah chuan a tlanchhe zui ve nghal bawk. Hetih lai hian an thiannu bo tawh nia an hriat mai ai chu thil thleng mek a ngaihna hre lo tak hian a rawn lang hlawl mai. A thianten mi pakhat an vaw hlum a ni tih a rawn hmuh chuan a hlauthawng hle a. Mai ai chu a thiante chuan khawiah nge a lo awm daih tih chuan an lo zawt he haw mai. Maiaila chuan inthiar tura a kal thu leh a lo let leh chuan tumah an lo awm tawh loh thu han hrilhin a lungawi chiah lo a ni tih pawh a hriat theih. Hma lam pana an kal leh mek lai hian Darius-a chuan thang dang hi pal per leh palin a darah tak mai hian thing lian zet mai hian a rawn khawng pup mai. Na chu tiin Jennifer-i chuan a hliam chuan enkawl sak a. Hetia hma lam pana an kal leh bek bek lai hian ramhnuaia cheng ho chuan anmahni chu sapel tak chuan an rawn pel tan ta. A hnung bera kal Lewis-a chu tuimun hian rawn manin an han hawi let leh chu an thianpa Lewis-a chu hmuh tur a lo awm tawh reng reng lo. Chutah an che velah chuan anmahni rawn pan tih hriat tak thawm hi a rawn awm ta sung sung mai. Jennifer-i leh a thiante chu an rawn bei zui ta. Hlauthawng chuan an tlan chhia a. An tlan chhiatna lamah hian Mayai chu kuarkhurum chhunga thing zum tak mai lo awm furah chuan tla lutin a inthil ta pawk mai. Dama chuan chhan va tum mah se chhan tlak a awm tawh lo nia hriat avangin a tlan chhiat san leh ta. Adama a tlan chhiat leh hnu hian tunge tih pawh hriat loh thal keng hi rawn kalin Mayai chu a thal fang chuan a rawn kap hlum zui ta a ni. An hlauthawng lutuk chu an tlu pheng phung mai a. An za vai mai chuan chung mite chuan an man zui leh ta vek mai. Jennifer-i pawh chu a rawn harh chhuah leh chuan lei hnuai khuar khurum chhungah hian an lo khung reng tawh a. Khaw chhunga bracelet a leisak nu khan a tanna bawm chu rawn hawngin ngawi reng hian a chhuahna tur leihlawn chu rawn thlak thlain a rawn chhuah chhoh chuan a thiante chu an lo din tlar tir thap mai. Ani pawh chu a lu khuh sakin an court lamah chuan an hruai zui ta a ni. An hotupa chuan tual an tha avangin insawifiah tur chuan a lo ti a. Jennifer-i chuan tual an thah loh thu chuan a lo tang ve tlat thung. Adama vuak hlum pa thianpa kha rawn ko chhuakin ani chuan Adama chu chhan tuma an zawn thu te kawng lakah khatiang khan a thianpa chungah an chet dan te chu a rawn sawi ta vek mai. Jennifer-i chuan khang thil kha anmahni inven nana ti an nih thu chu a lo sawi ve leh a. Mahse, anni ho chuan Jennifer-i leh a thiante chu thiam loh an chantir ta tho tho. Adama chu an mi leh sa rawng taka a tihhlum ang chiah chuan chung ho chuan an tihlum zui ve leh ta bawk. An thian paruk zingah pathum chiah an dam ta. Lewis-a chu chulai hmun atang chuan tlanchhiat chu tum a, mahse hnung lamah chuan chemtein an rawn vawm bur ta va mai. A na ti lutuk chu a let tawp tawp mai. Hei mai hi an la duh tawk lo. A tlan chhiat leh tawh loh nan thirhling chuan a mitah an la dep zui rapthlak tak a ni. Darius-a pawh chu thirhling bawk chuan a mit chu tih del sak an tum leh ta. Jennifer-i mang ang lutuk chuan Darius-a chu mi chak tak leh thiam thil ngah tak a nih thu te, a nunna an zuah sak a nih phawt chuan an la tangkaipui tur thu chu a han hrilh a. Anni ho pawh chuan an lo remtihpui ve mai bawk. Amah Jennifer-i chu eng thil nge thiam ve tih chuan an han zawt leh a, thiam thil a lo ngah lutuk lo bawk nen sawi tur chu a hre lo hle mai a. A duh tan nupuia an neih theih tur thu chu a sawi ta ringawt mai. Anni pawh chuan lo rem tih sak ve lehin tun atan chuan an mi leh sa an nih tawh thu leh tlan chhuah an tum vai a nih chuan an tihhlum nghal tur thu an hrilh zui ta bawk. An nunna chhanhim nana ti ni mah se, Darius-a chu Jennifer-i thil tih danah chuan a lungawi lutuk lo va. An intiam ang ngeiin Jennifer-i pawh chu an lalpa room lamah chuan a kal zui ve ta bawk. A scene chu rawn inthlakin tun hun thil thleng mek chu rawn lang lehin Jennifer-i pa Scott-a chuan hotel neitunu chu a lo kawm mek a. Ani pawh chuan ramhnuai lamah Secret Society, society danglam tak mai an chen thu te chung ho zingah chuan a fanu chu a cheng ve mai thei a ni tiin a lo hrilh. Ramhnuai lama a fanu zawng turin Scott-a pawh chu a inpeih zui nghal. Hotel neitu chuan amah pui turin mi pahnih, Ed leh Cooper te chu a kaltir ve bawk a. Ramvak mi tih taka Cooper leh Etta te chu ramhnuaia chet tlat vel chu an thiam viau mai a, thang te pawh chu an hre thei fu mai. Mahse, tum khat an inthlah dah palh hlauh mai. Hei hi a pawi zo ta a ni. Cooper chu a tawng tui luatah thangah hian a tla palh hlauh mai. Chhan tuma an va kal lai hian Eta pawh chuan a hnung lampanga thang chu tlawh per palhin ani pawh chu thil chuan a rawn tlak hlum leh ta hlauh mai. Scott-a chu a lo tawlsawn hman hlauh vangin a him thei thung. A thiante pahnih an thih takah chuan chu ramhnuai pilril takah chuan a fanu zawng tur chuan amahin a kal zui leh ta. Zan lamah chuan fimkhur taka a che mawi tih laiin he ramhnuaia che tla te chuan lo hmuhin Scott-a chu an khawng thlu a, an man zui ta. Scott-a pawh chu mi an tantirna bawmah chuan tantir ve niin hemi zan hian Jennifer-i chuan a pa Scott-a chu rawn hmuhin thil awm dan zawng zawng chu a hrilhfiah a. Amah leh Scott-a chu inhre lo ang taka awm tur chuan a lo ti. A pa ni tih an hriat vaih chuan an thah nghal mai a hlauhthawnpui thu chu a lo hrilh a. An pa fa chuan fimkhur takin chulai hmun atang chuan an chhuak dun a. An thianpa Darius awmna hmun chu an va pan dun leh. Darius-a chu chhuahpuiah chuan an va sawm a. Mahse ani chuan a lo duh tawh hauh lo. Chulai hmuna awm chu ani chuan a lo thlang mauh mai. Chulai hmun atanga an chhuahna tur kawng chu zawh dun nghal zelin mitdel ho an dahkhawmna hmun hi an thleng hlawl mai. Chutah chuan anmahni mantute zinga mi pakhat kha lo awmin Jennifer-i chuan a pistol ken chuan a kap let tawp mai. Mitdel ho awmkhawmna tih takah Thim leh thim lo chuan awmzia nei teuh hek lo le, thim zingah chuan an lo vak nuaih nuaih mai a. Rei vak lo hnuah an thianpa Lewis-a ngei pawh kha an va hmu zui. A khaw hmuhna ber a del tawh vangin tlan chhuahpui ngaihna a awm dawn si lo. Hetiang ringawta a hring nun a hmang chho tur chu Jennifer-i chuan ngaingam lovin an thianpa chu a kap hlum ta a ni. Hmeichhe naupang pakhat hi rawn kalin an chhuahna tur kawng chu a rawn kawh hmu a. Ramhnuai miten thah tuma an rawn beih leh lai tak hian Nate-a leh a thiante chu ralthuam nen rawn thawk chhuakin chung hote chu an rawn kap ta pawp pawp mai. Nate-a chuan Scott-a bulah chuan kum ruk liam tawhah khan ani pawhin a hmangaih te He ramhnuaiah hian a lo chan ve tawh thu a lo hrilh a, ramhnuai mi anmahni rawn beih tuma rawn kal chhuak apiang mai chu an lo kap let tawp tawp mai a, him tak chuan chulai hmun atang chuan an chhuak thei ta a ni. Ni tam vak lo a liam leh hnu chuan Scott-a te pa fa pawh chuan nun pangngai tak nei chho leh tawhin hlim tak chuan an awm leh tan tawh a, nikhat a hna atanga a haw chuan A thil beisei loh deuh mai a rawn hmu ta. Ramhnuai lalpa kha an chen inah chuan a lo thu vung mai. Nau a pai ni tih a rawn hmuh chuan ramhnuai lalpa chuan Jennifer-i chu a lo lawmpui hle a. A ruala let leh a duh tawh loh thu lo hrilhin ramhnuai lalpa thinrim chuan chemte chuan a chhungte chu a vit hlum ta vek mai. Mahse nuin a hminga a rawn koh thawmah chuan harh chhuakin khang a thil hmuh te kha a ngaihtuahna mai mai a lo ni. Jennifer-i chuan ramhnuai lalpa nen chuan inhmuh fal lawk a duh thu a chhungte chu han hrilhin an pahnih chuan an inbe fal dun a. A chhungte hneia rawn inlar tawh lo tura a intiam thei chuan a zui tur thu chu Jennifer-i chuan a hrilh a. Ramhnuai Lalpa John-a te nen chuan motor chuan an chhuak zui ta. Rei pawn tlan hman lo, an motor tlan dan chu rawn danglamin an hmaa motor chu an va su bur mai. Chutah motor kawngkhar atang chuan Ramhnuai Lalpa John-a chu hliam nei tih hriat tak hian a rawn chhuak a, Jennifer-i chuan a chem ken chuan a rawn vit hlum zui nghal. An driver lo tlan chhe mek pawh chu a chem ken chuan rawn vawmin a rawn ti hlum leh bawk a. Hmeichhe naupang Ruthi chu rawn kaiin an in lampang chu muang changa panin a thawnthu chu a tawp ta a ni.